ton hriat lor khawm ziak tu rote a hmar ka sa chan na naupang mak zet mai ka hmu kum sang ni som kum kha nia kum som thum panga mi ka ni lai ni kapa hi a hun lai chuan kan khopa hausa pol takania kum sang ha zakwa som ko pathum kum khan ulbun tha zet mai hi leivea he ulbun hi kain dan hnuin ka chhom ta ni kapa hian asapel thin lai hian la si a zola la si chuan asilai chu mala some anti thina hei hi amakang reng hlei maya la sin mala som ti hi va fia chi alo mai la thil mak ve deuh chu kapa chau ni lo midang pon he silai hi raman wa point sa hi an hon ve deuh zi maya satakan hon lo point zobuang emo wa hritemo ther hlo engemaw tal hi an ron kap zi a thina hetianga kapain indan nana min pek hnuwa po hian sa hi ka hon chol meu lova kum sang ni som kum lai hol kha nia kapa silai ka tuai hnum zet mai le ka man than em mai chukengin dam pui si chuka changa hemitum hian ka sapel pui thin pathum nen kan kalani amai ro chu kan sa chan nai ro ram hran vekani thunga kan khuwa tanga dar kar chan ve vel kala chuan in nga mai chu kan tia keipo chuan dam pui chu ka thleng thla dam pui ka thlen chuan dam pui si chu ka changa khothim hlima chuan ka pia maya chuan sakhi thom hi aron oma ka phuru viau mai be sei nei sang tak chuan ka chang rana ma se a thom bak chu engma ma son na danga om thei lova zandariat rik dona po chuan a thom ringot chu hriat tur chu om chhun chu nia chutia kanin ruk viau lai chuan thom chu areta kholum lai takni ma se chople chil chuan khuwa chu aron wat deuh vur maya kha chu ain khong hlok hlok theya thli chu nabak lo chuan a thowa chutianga chople chila boruakin thlak tamai chu makati viau mai chutia angai na hrelo taka ka om lai chuan ka chana hnoya chuan naupang lukol lillel mai hi aron kala kalai chuan kan lo chhuna voi khat ma aron hoilova engtin ma chuan min tilo nangin ka thawa chuan min man tlat maya rang takin kalona tang chun ka chuka ka ho ta nga lani ka wa nei siamin karailu tuk chu ka thian te pahni chuan min ngai tuin min ron lama mani po chuan thui po ka kallo ka thil ton te chu ka hrila anni po chuan mak chu an ti ve viau mai naupang chu naupang pa ngai reng ani kan ring lo veka zan chu a rei to wang le aron kaldona boruak illum let vela wang te chuan naupang pa ngai chu ani thei lawani ma se he ka thil ton hi ka thian te pahni bula bak chuan ka soi ngai lova anni po hian tu bula ma an soi chuak lo ni turani atlang thang em lo bok kalowana ka fanut haron zual ko kum sang ka zakwa som ko pasari kum khania November thatok lama chuan chezum rama lowa tin karyak luta kan ram thela ram leng rei tak alani lo nen kar ni karia chuan zo mai chu kain be seya lam chu a hla tham deuh bok nen Sunday chu hong lova watlang mai chu karil ruk dewa chezum mong lama karam pom ka thlen chuan buk chu lian fashan lovin ka sa henglai ram hi han soi shan le han ser ani ngai lo wangin lona em ka nei shan lova buka tanga minute thum vel kala chuan si chu ka hai thlinga lo chu wa zo wat ka tuma wangin ther hlo ilo waina tur man ruwa po ka keng lem lova lo wa chu ka tranta soi to angin ramleng rayalani lo boka wa chu asot viau mai zan nei kariana nia zan ria ei khama meite ka zuk zo chuan kamuzal ngal maya ma se chutia kamuzal hlol tia chuan kabuk chu engemoni hian aron vela avel tu chu sani lo ti chu ka chiang viau mai aron phun le sep sep thina ma se asoiro ka hre thei lawani ka fanu upa ber zuali ni thani hriat na ka neya ka chaw deuh bok nen mutlui chu ka tuma kalo mu hil ve ngal maya ma se ka muthil chu a phal lo nge
kamu deuh chia tia chuan buk chu a rawn hming loi mai le buk chungah chuan om tih hriat tak hian buk chunga ka hman changel hna chu a rawn puar leh pap thin a changel hna em pawh rapawp zo lo chu eng tak niang maw ka ti ril ruwa a hnu deuhah chuan kaning deuh bawk nen tunge ni tiin ka han awa thawm chhuatu chu rang tak chuan a inthiar fi hlim a inthiar fi hlim pa chuan kapa ti chuan a awa ka fanu zuali o nge ni ti chu ka hre chiang ta viau mai le ka kaldon khan zuali kha eng tin ma om lova adam that viau wangin ka ngai chu ka ti thaluya ka omero chu anwam thei der lo mai ka kaldona a that miau wang le ka tule ma wang chuan ka ngai chu ka ti thaluya ni kariak tlang ta zela atu kholo war chuan jingkara rilru kaptu lian tak nei chung chuan lo wa chu ka tan le ta lo wa chu a so thei tlat lova ka fanu zoli chuan ka ngai tuana hi alua tlat maya chutia rilru pangkhing taka lo ka wa lai chuan zoli o nge mai hian kapa ron horo aron tia ma se ram palai lenga chutinga ron ti ngot chu ka oi thei lo wangin ka beng cheri mai maya chuan ka ngai luiani amai ro chu voi khat mai ron aw lova thom chu ka chaklama tang chuan anga yang chia chuna ron chuak lea chu ta zet chuan thom ron chuna lam ni tura ka ngaya chuan ka beng chu kan chia uluk zok le ngun thluk zoka kan ngai thak ta ka chuan ka chak maya lai nu nga ka tang nge chuan thom chu aron chuak ti chu ka hreta lai nu ngak chu rang tak chuan ka pan chhowa thingkung bula chuan ka beng chu do in kan ngai thata ka fanu zoli o nge mai hian fi atak mai hian kapa ron horo hi ron tia chu zet zong a chiang lai leng boka rang tak chuan buk lama chuan ka chhowa ka in siam sok soka ka hota ni thui poka kalma chuan kalampan hian kanaute pahni hi an ron kala kanin tok ma viau mai anni pahni chuan zoli chu a chau viau thule tuna tak phei chuan a thi to hian an rin thu chu an ron soi tamaya ka thil tonte uluk taka kan ngai tua chuan ka fanu zoli thla chu aron zual ko ti chu ka hreta ni rang tak chuan kholam pan chuan a ui zonang vutu chuan kan kalta kan rilru kaptu lian tlang boka khuwa chu kan thleng rang viau mai khuwa kan lo chuan zoli chu alo chau viau to mai atak sapum pui chu thlan fim hian alo bual khat vek maya alo chau viau to nge kan nu chuan khatia lo wa tura iliam hlol tia khan zuali hi khosikina ron mantrana makdeu main thok le khata ni khosemang lovina oma atong waya I ming hi alam chol meu lovani ka ti ngai na hrelovin kan naute pahni kha karon tir ta top mai ni atita ni kan thlena tanga tuibur hmum dak vela chuan zuali chu aboral zui ta aboral ta ka chuan kan nu chuan trahla ifanu hian athi main mule che a chak lu tuka I ming hi alam chol meu lovani ma se a hmuman ta si lo che a ti min tra khuma kan nuina trahla lungkoi set mai chamta ka chuan zuali thlaina bron kowa kalo ho tamai lo te kha ka in thiam lo hnu no le maya ruang kan vuiliam hnuwa chuan zuali thlaina bron ko dan vel le ka tule ma wang le ka kaldona adam that veka wanga ka ngai poimo du lo thu te chu ka soya then khat chuan a om thawalom an lo tia chutia ka thilton ka soi chhon ne ta ka chuan then khatin lo belin an lo soi kuala mitam takin lawin leng kho mu man lo le kho har in riak po omu man lovin ka fanu chu kan thla liam ta ni buk zawrama mihring danglam tak ka hmu hei hi kan khopa pasena thil tonania amakina danglam ve khop mai khotlangina kan hriat pui le kan hmu pui ania kan khuwa hi thingtlang khuwa ve ngangania tunhma deuh chuan dai po theu lem lo hian bong hi ram hnuaya an da mai thina ma se hetianga an handa hian mi huan thlai te chil sakin chung ko tam tak in nang fakna an ti chiat sak fo maya hetianga an han ti chiat hian chung ko tam tak thin rim chuan an bong laka hian che dan la an bong hi an thile nol thina
heng te wang hian kum sang ni som pasari kum vela tang khan kan khoram pakhat buk zauram kan ti maya hian an kul khom ta helai rama hian dai theu kual vekin an da mai thina he tiangan da hian kar khata voi khatte chi an juk pe thina an pute orol rian an pan khom mai thina ni trung khat chu kan khopa pase na chu bong chi pe tur hian a zukala ma se la deuh taka tanga an bong chi pek na mun azuk en chuan an bong rual chu chi lo pek khal tu chu anom tatlat mai angai na chu hrelo hle maya bong chu ruk chu atum anom ani chu aring manani man mo tak chuan chu milam pan chuan a kalta a mun azuk thlen don thleng hian he pa hi ala omani ome ma se pase na hian la deuh taka tang chuan an awa a soi mangin he pa hi pasang lampang le mipa samzuang ut mai ni ome chutia azuk au chuan chu pa chu a bodan takpo hriat theimu mal lo hian a boda dai maya chu pa borual chuan bong rual po chu an kal dar ngal ani ome pasena a hmuna va thlen chuan thlam hnuaya an chida loin phor le thlam le avela chi lo bodeu nuai chu ava hmuwa rang takin thlam hnuaya chi chu lain bong chu an au khoma ama zonga voi ni khata awa rontlan khom tup tup thin kha hetiangan au hian pakhat te ma anon kal khom hau lowani makti deuh chuan an zong kuala bong dai topa an tui khuwa kianga chuan lawan nei ti hriat tak hian an lo om khom thap maya an hlo om tur chu an zong kuala ma se engma chu tiang tur chu a hmu ho si lo ti ngai na vaka om lo wang chuan an bong ven bu ka chuan a let le taringot mai angai chu a that thei miau lo wang chuan bong ven bu thlama chuan a ria chil mai chu atum ta ni khothim ma deuh chuan bong rual chu tu anom ti hriat tak hian an bu luai maya an tlan dar ta sung mai bok chumi lampan chuan rang tak chuan atlan ngala awatlan chuan khothim tran tira bong rual hnunga mi pakhat sang deuh tak mai samsei tak mai a hmu kha awa hmu le ta ngun zoka anen phei chuan ama soidanin mela nei hau lo ni ome chu pa chuan hanin vena tur engma akeng lem lova ipte pui tak ngial po ak lo ani ome pasena po chuan ram palei lenga chu tianga hmuta chu lawin rang takin bong dai chu kharin kholam pan chuan a ho zuya bong dai po ala pel thui lawang tia chuan kong thlang lama hian bong thiri hi a hreta ngun taka an ngai thlang hnuah chuan bong thiri bak engma a hriat lo wang chuan a beng chharia chuan pu thuin kholam chu a pan ta zel maya khua thlen ma chuan kong thlang lama tang chuan an bong rual ngei mai chu an ron lang zok maya tu anom ti hriat tak hian chak zet mai chuan kholam pan chuan an tlan liam sung mai ni a hnuwa pusena soi kala hriat le mak ka ti deuh chu khatia kong thlang lama bong thiri a hriat kha bong ngei chu an nia ma se an kal thom le han bu thom ei po om lova an mani thunun thei tu kha eng mi hring tak nge niang o ti kha ni he an bong da ya hian an hnuwa po bong hi an da le fowa ma se bong dai hi an chua san fowa an han chui viawa an chua san na lai om an han chui viau thina an chua san na lai om an mungai hau lova zan riak ten an han venga ma se an bong hian dai hi an chua san thei zel maya thil mak ve tak chu ni tin pusenan a hmu pa kha kan khomi chu ani hau lo ti chu kan chiang tlanga kan kho thenoma po he tianga dung sang hi anom kan hrelowa heta tangare lawa hian bong dai hi an son ta an bong po hi an bo nual reng ani an ruang han hlom tur le an hnu ma han chhoi zui le an ram tla han hmu turang po anom ngai lowa mak ve tak chu ni an bong la hi mundang ram danga an kul chung hian engemaw chang chuan helaya hian an kal khom le vek mai zela bong dai tha tak te hi engtin nge an kal pel thei thina helai rama hian an mani thunun tlat tu aumani chu kan rin dan vek ani kanin lua sang nikum mai kan thil ton kha nia kanau chia hi college kal ve turania
aizawl lama hayar hi kala ma se apas that lutuk lo wangin aizawl lama si ta chang lova bele but deuhin champhai lama kanin son ta ni champhai lama kan chung te chu in lua tur milo zon tur chuan kan tia an ni po chuan milo mu sak ve mai boka engkim chu akal tuan pura wang chuan kan tan a tha tur zok chu ni kan ringa a phur po kan phur viau mai tho tan ni nia kan bung ro nei ang nen chuan champhai lama chuan kanin phur chhowa kan soi kai lukanga kanin phur chhoni hian kele driver zong kan ni kanau hian engemaw boi pui tural nei wangin aizawl lama la oma zanda riat vela chuan champhai chu kan thlenga champhai kan luta kanin lua tur kota kan tin lai chuan ruwa pui vanon hi ron sura kanin lua tur min zon sak tu ber kani chuan thuam no seng ka ngaye tin min ho sana driver ne chuan thim thama ruwa sur kara chuan kanin thiar lut ta top mai ni kani na in lua tur melo mu saka chuan kan hanin vom lut nok noka kanin vom lu zo chuan driver po chuan min ho san vele maya kanin pia loka thingpui dora chuan kain no puara kain no puar zo chuan in lama chuan kalet le ta ni soi to angin engkim kha bele butlu tu ka ti kan nia kanin lua tur po a thalak tak nial po kan mulok lova concrete in englam pangania chhong nia sang ni mai tura ka ngaya kongpui atangin step nga vel kalina lu theya kongpui ana ani ba ka aramarem mela leimin vel a hlau mel vak lo bok ne anwa mangreng phian maya in chunga chuan ka luta kan thuam hno le kan bung rani ang te chu ka da fel mol mol mai chutia ka chet mol mol lai chuan tu ber thanglam dar thalanga hian mei che pakhat hi ron da ka angonga chin chunglam ba ka lang hau lova min la ron nui sang mai le ngal karin dan chuan kom thlanga chuan kongpuya omanga kongpuya tang chuan ron bi ani mai chu karing dewani ngai sak po ka ngai sak zui lem lova atul zwal pui ka ti zo meu chuan zandar som pahni ari hi ani mai towa thanglam tu ber chu hona ka tak salum lu tuk chu ti re katuma tuk ber ka zu khon chuan thil mak zet mai chu ka zu khreta kanin lua chu aram chu alorem ozong lo mai kanom na hnuai chi a chuan in chu kothum lai mai la siam lo chu alo la oma chumi hnuai ala chuan fit sari vela sang ina tana lu atlak em si lo ala om zuya amma luka ka tu vera ol sam taka mei chi ran dak chu kan ngai tua khanu la kha adak ol sam phian mai le ngal mihring pa ngai tan chuan engtima a handa chi hi ani lo hrim hrima ka hlau lo nain kanin level chu apui viau don tiero ka hre thei mai kan soi kai le lokanga thla le huai vel hi ka pu hian ala tong ve lo nge ni awoi ngai reng lova heng wang te hinimo ke ni po hian kan hlau lo viau maya zan lai pela chuan ka intifai zoa chuan ka chaw deuh bok nen ruma chuan kamu ta nga lani kamu hlol tia chuan bolina chuan washing machine a thil han her thom dik tak mai hiron oma machine kan nei lo ti chu ka chiang mai sia zial chu ka lakaya fia po ka tum lem lo kamu nui teta reilu tuk lawa chuan thom nuai thom chu ria bathroom atang chuan thom chu ran chuaka sitting room le pindan indai dan na vela chuan thom chu are dadat mai le calendar a chuan engemaw a chin chhia ve nianga ti tur hian thom chu a chua adu anga ti zo chuan kongkalam pang chu thom chu aran om zui le ta pindan kongka in hong atang chuan sitting room lama tang alang thei lai chu ka thi renga kongka bula chuan me che pakhat hi aron lang nol mai le kongka po hong boi ran lo chuan ol sam deuh chuan a chuak ve le nol mai boka khanu kha amak hrim mai a mel le pian phung ba ka achasi a khan han rap om deuh po engma om ran lova atu ka khualo war chuan banga calendar chu kan ena August ni chu loin thai bial kal mai chutia ka en lai chuan kani chu ran kala kani bula chuan kanin lua mek chu tunge kan lua ma chi in lua ti chu kan zota kani chuan min chang thadu khop mai ka zona zo chu atoi viau nangin a chan nero a sei viau mai le
kani chuan in luang ma che lua tu chu OP ania nu thloi leng le ang kha ni ama in he in hi lua dora nga wangin aum po ina hina tam lem lo chum khat chu dora kal lowa dora thopui nu chuan an kol thina ma se kol chu alak theilo wang chuan tlai bana a thopui nu chu OP in lama hina kal ta ni chung lama kongka in kal an mu chuan an han awa ma se a e thei ta reng reng lowa ti chuan in nei tu te nen chuan kongka chu kar chein an chunga chuan OP chu alo mu hlum reng ani atia a pian phung le melom dan te kan han soi du na ka mu nu kha OP ngei chu lo ni hemin hulama po hian OP thla hi ka mu fowa a in ve tho lom ti in ka ngai poi mo du lem lowa a hlau phei chu ka hlau hau lowa soi chuatina po ka tin ngai lem lowa ni tin OP hian chung te ani lem lo nge hetianga kan han lu ve po hian a thuam no hi alo la om nual maya a bung ro te po alo la om nual mai tin ama taka mu tur om si lo hian kan om lo na lama hian thom hi a chua fo maya engemaw chang phei chuan a tap le kar kar zela khongai thlak ve tak zong ani nge yang le tin a thi dana po engemaw vel hlel deuh chu om ngei karinga chuna kan han chuak tlaya kan hole te hian a thom no hi thuthenga hian alo ve le zau zela a thuam no bom po hi kan da chuak lem lo kanin luana pa chu OP thi ni chu kan zota August ni thuma thi atia ma se calendar August ni ni kha kala se reng thung ni nia hian alo thi dai to ni chu karing ma zo kani ram huai na thoni ziak tu Michael Pachuau ram huai ti le thlashang te hi kan soi kop deuh zela ai nga po chu lo ni se kan rama chau po ni lo ram danga po soi tu le tong tu tam takanomani kan ram chunga hian ram huai lo ma chon to te le a hringa hrana ram huai ne na loin ma chon to te po soi tur tam takanoma then khatin hlau thabarem em le an tak sai na ator hial khopa hlau nai na man te po soi tur anom ve zau zau mai then khat enga wak ngai lo le hlau na em po nei lo tam takanom boka mihring te hi kan din mun hi ain an lo ema wang hian a huai deuh le a doi deuh te po kan noma doi zep deuhina an thil hmu tam tak te hi chu chotak khu ka khu pui chi no po tam taka ome huai sen deuh te chuan an thil hmu an han fia hian thil hmu sual mai mai te alo ni ve chok thina thil hmu sual ni lo a tak nge thleng le tong te po anom nge ya tuna karon tanan tur po hi tam tak doi zep deuh te ton chu ni se lau thabara omna khop chu ani nge yang le lalming moyan athil ton dan hetiang hian a soyani kan chung kwa hi khosak ol sam tak le nei nung tak kan ni lo wang hian kan buai ve thei hle maya kan una wa hian keima cheu hi mi pa chun kan ni le nga la ka unau dang zong te hi mei chia ania wang hian ka pa hi ka pui deuh chotanga ya lo ne ei zong mi kan ya wang hian ni tin ka pa nen hian lo lama kanin zui chot maya school ka chola tanga rei vak lawa rambuain minang ching le ta ngala mani du dan poina om thei lawa ma se kan van nei naim em chu tam takina in le lawan chan line ke ni chuan kan chan ve lawa rambuaya zo nuwa chuan kumrei vak lawa nu pui kania fanau te kan han nei ve ta ka chuan khosak te po alo ol sam ta kin te in kan nu pui le fa te nen chuan aizola kan chho ta chot maya aizola po in hlona om reng tak si lawa chuan lo nei bok chu ka han tran thale ta nia ka lo nei na mun hi sakor tui chhun ram chhunga nia ka lo nei na hian veng danga mi nei ve te po anom nual mai kanom na tang hian a hlat ema wang hian karia chil zau zau thina kalo pia lok hi ramngo ni wang hian ka hnabana hian thang te hi ka kam thina alo ok ve nual thin bok ram huai an ti thin le thom dang lam an ti thin te hian ria chian lo wang le an doi je wang maya ka ngai thina thang kama ka chua te hian thil ri mak deuh deuh hi ka se thina ka thang kam na chu a fu don hle maya ka ti liam mai thina
engwaka ka ngai lo wang hi niang chu an re ve le mai zela thangkam tura ka kalapiangin ka hreta ji mai le voi khat makati em mai chu thang ka han kam le a mun tran tran a hian ka kam treu thina ka kam zo trep to tia pakhat ka kam le mek lai chuan ka hnung lama hian mi om tat hian ka hria ni achang le apen rele thlep thlep thina zanani boxi awangin ramsa te po a hnai ni ange ka tia ka chem le ka da chu ka la thuaya a thim em awang chuan kan hoi kol poin ka mutoi ang reng khop mai alo chhuwa vai chuan ka lo sat nga lang ti ril ru poin ka lo oma ka malam fitli vela ka mu thei china chi a chuan ri chu a re ta mak mai le lim che po om chuang lo wa min muanga aron phengam to don lo wani hitin thom top na hmuna chuan thom din fashion hian ka chem nen chuan sa ngal mai in ring rengin ka pheya a thom re na mun ka wa thlen chuan engnu ma ma mu tur om lo wa ambul vela kan zon po chuan nu ma pakhat ma mu tur om chuang lo ramsa chu ni sala chuan nu ma chu a nei ngei ka ringa hei le chen rama ka wak towa khatiang thom na neya nu ma pakhat ma nu chiami alo ramsa chu amak ka ti khop mai engma ka mutak silawa chun ka let san ta top maya thom dang lam deuh ka hriat nu kar ni na vel ni tain ka hria ni khat chu tlai lam pangani to mak deuh main ka pia lo ka thingkung ding hi azung nen hian ain phoi hluk maya thlina chem thlu ti donila khatianga thingkung chem thlu tura thlina thot ka hre si lawa ka te khin ber mai chu nim azung nena kan phong hluk hi ang ber ka ti ani ka omna tanga a hlat vak lo wangin ka phu chiang ve khop maya makti deuhin ka kalsana ka thangkam ture ro chu min ti trit pha chuang lawa ka rialu don hi chuan ka mu theilo takin tin chiar turin le khabu te hi ka keng lu thina zan khat chu ka mu hil thei tlat lo maya zandar somvel ani to ome ka tham kong ka hi ron soi det det hian ka hria ka thian te riak ve no manga lo len an tumani don hi ka tiril ruani kongka ka ba hon chuan tu ma mu turanom si lo thilom dan chu tin ngai that lo na tak nein ka lut le ta ni kamu felvel chi ang tia hian amma aina sa chuna ron soi le a thi mai maya ngai mu thil lui katuma ka le khabu te chu da in ka puan te chu ka sin tha kamu hil deuh siar siar tia hian ka thlam hnoi hi niin ka hreta mei chia na tur treri chia chia hi nia a tre chul ri hi ka hreta phut mai le ka har chiang khop maya ka mutna tang chuan arang theyang berin ka tho chuaka thlam hnuai chu kan en kuala ma se engma mu tur chu alo om si lo ka thlam hnuaya ka mu tak si lo wang chuan ambul hnai vel chu kan en kual le vela engma mu tur om lova ri chu are da mak mai le pona ka chua ve le a khan are in ka hria hemi tum zet hi chu mak ka ti khop mai voi thum ari ka hria a voi thum na hian ka thangkam na lampang atang hian a pia deuh to a hian aron rilia ka tlin tangang lova thlam kongka chu hongin ka huai sen na zong zong som khomin tungei ni kalaka hian ngei du min ti thai tu mani chuan aronin lan ta che tin ka aw ta chiam maya lan po irin lan ngam na nge tin kan chau vela chu tianga ka ti zo ka chhak lam kan hoi chho chu thingkung zara tang hian mei chia ni om tak hi ka han mu theia ama chu adum veka amitero chu chiang dewin ka mu thei loi sia ka tirila min mana rilo te chu che thei lovin ka omani ka har chua chuan alo om to hau lo maya mit khap karang le ka bo ang mai hian ka hriani a hnuat hlama ka lu le don lai chuan aram hnuai tang chuan thom mak tak mai ron rile enge kalaka hian dui nei kan ti lea chu tianga ka ti hnuah chuan thom chu ari hla tial tiala are vele tamai ani thoma re ta hnuah chuan tong trai na chang ka hreta chawa ka tong traya kan zo meu chu mu zai chu ka rel le ta chu zan chu ka mang rei khop mai dar thum vel bora ka mu hil thei ta chawani hemi hnu tang hi chuan thom lian tham soi tur ka tong le ngai to lova
ram han kala kong sir vela nim risur sur ta hi chu ram huan ni nge ye katingam chi lo enga vakma ka ngai lo wang hian ka fin via pe lova ka kaliam san mai thina kalori chi om chuan ka thil ton ka han ril chuan thoma wang hian kan fa te po lova hian an kal thangam to hleinem aria phe chu an riak du to lo hrim hrima atiani kei chau lo point he thom ri wa hi an lo hre ve ngei chu ni in ma se kei chuan mi ai main ka tong hnem ti na ni chu